Aw thlirtute chibei ule. Tun tumah hian rimawi huang ti ti ah hian sound system chungchang kan sawi dawn a. Tunlaia kan thil mamawh leh a lo a kan awm theih loh a ni a ti ila sual awm lo e. Biak in te, hall te, tin open air ah te hmun hrang hrang ah a tel lo chuan program a hlawhtling thei lo a ni a. Tin, tunlaiah thil tha kan duh tawh a, biak in sound te pawh kan nei tha tawh hlawm em em mai a. Kan intlan siak emaw tih mai te pawh awl lek lek thin a, khang chungchang kha tun tumah hian hei kan mithiam tak tak te hian kan han sawi khawm dawn a ni a. A hmasa berah Puma Vuana hi sawi hawng turin kan han sawm ang a, hei biakinn chu kan mitthla thei vek a, kan biakinn shape te pawh Mizoram chu a inang deuh vek a ni. Vaiin tiangah hian enge kan mamawh tawk hriat hi a pawimawh i ti em? Nge tha u chuak hi kan tih theih that ber nge kan mamawh kher tiang chi in biakinn atang te pawhin han sawi chhin la. Kan biakinn Chanmari Presbyterian biakinn atangin kan experience atangin han sawi mai la chiangin ka ring a. Kan biakinn hlui kha Sanghnih kum vel bawr khan kan thiat ta a. Kha kha concrete building biakinn hmasa pawl a ni a, a khawk nasa em em mai a. Tin khang lai khan sound system tha lei tur kha la awm lo hrim hrim a. Tichuan kan buai kan buai thin a, kan rual u te pawh tin keini tha laia kan han tel ve chhoh te pawn kan buaipui ber pakhat a ni a. Tichuan biakinn sak that kan han sawi khan sound chu that deuhin biakinn tharah chuan i nei teh ang u, hahthlak thei em mai tih kha thalai rilru a ni a, tin Kohhran nu leh pa te Kohhran committee thleng pawhin an ngaihdan kha a lo ni chho va. Tichuan biakinn kan han sak chhoh khan engtin nge sound tha kan nei ang tih kha rilru a lo lian a. Tha u chuak lutuk, man to lutuk kha chu rilru a awm chuang lo va, a hma kan buaina thin kan chu kiang thei tur kha rilru lian ber a. Tichuan khang hun lai khan Mizo khatiang zawnga han thiam kha an tam lutuk lo avangin engineer rawih tur i zawng ang u, sound engineer tak tak kan ti a, a tawi zawngin sawi ta ila kan zawng ta a, Calcutta mi khu a hming pum ka hre ta lo a, Paul a nia Bengali phei chu a ni a, chu chu kan hmu ta a, kan sak a structure vel a awm teuh tawh hnuah khan a rawn kal chho va, kan zah chho va, a hmunah a rawn en a, kan duh dan te kan hman dan te thin zawng zawng khati khan a rawn en a, uluk taka study hnuah a hawng a, plan a siam ta a, tichuan khami kha a rawn thawn leh a, internet in kan inbe pawp a, tichuan ah eng ang nge kan hman ang tih vel bawr kha amah rawn kal leh a, chuan kan han en ho leh a, option siam hrang hrang te kha duh kan han thlang ta a, Tichuan, a hmanrua tur te pawh leiin kan han fit ta a ni kha Calcutta awm a keinin heti laiah ih a tih dan angin kan lo fit zel ta chutianga kan neih chhoh chu a ni a. Ih kan sawi duhna mai mai chu engineer han rawih thatna ka tih ang reng chu ka tihna chhan pakhat chu subwoofer kan hmang a, a thum chi hi pahnih lian deuh mai khatiang khan a lian dawn tih pawh kha a tam zawk kha chuan kan hre lem lova lo lian khawp mai a rawn thleng chu. Khati lai khan kan speaker tam zawk kha kan fit vek tawh a, subwoofer kha la fit lo a ni ta rawn thleng a, a dahna hmun tur kha kan rin ai lo len avang khan kan buai ru a, dahna tura a nihna kan engineer ina a ruahman kha heti lam kil pulpit mipui ep lam mipa kil lam ah khan a pahnih a awm upa thutna lam pang mipui ep ah khan a pahnih a awm tur khan a lian nasa mai si a, biakin Structure kha eng emaw chen te kha chhut chhiat leh kha a ngai dawn a, a mawi lo mawi pawh lehlamah pakhat dai la, lehlamah pakhat i dang u kan ti a, kan zu hrilh a, lo ti reng reng suh u a rawn ti tlat mai a, ih kan han ngaihtuah khan a remchang mai khan kan ngai a, amaherawh chu a harsat dan te kan hrilh khan zan dar 11 vel bawr a ni lo chu char char a rawn phone leh a. A ni leh, lehlamah pakhat dah ula, lehlamah pakhat dah ru. Mahse, chutiang tih dawn chuan Speaker in dahna zawng zawng kha sawn leh vek a ngai ang, a ti a. Chu chu ka rilruang kan sawi chhuahna mai mai chu a rem remah khan a hung lo khan, a hun tur khan a buatsaih lo tih kha chiang hle mai a. Chung chu 2003, 2004 vel bawr kha a ni a. A tha thawkhat a, rin ai khan a lo to va. Amaherawh chu Kohhran mipuite. A lo to i tih chu a hmanrua nge chu pa rawihna A vai khan amah rawihna pawh kha to tho va, a hmanrua pawh kha tilai hnai a han lei mai tur awm lo, a bik deuh taka han chah ngai te kha a lo ni a. Amaherawh chu investment thil tling a ni a, tun hnuah hian han siam that leh han repair buaih ngai awm ang hi tun thleng hian a la awm lem lo va. Tin, engineer kan rawih takah khan keinina khati zat, chuti zat man vel bawr tia kan lo han ri ruang deuh pawh kha ani khanin i ama hlawkna tur ngawr ngawr ni lem lo chuan ka hria a, i khatiang zata ngaihna chhan tur te kha min han hrilh a, kan biakin a lian ang reng a, i chuvang chu a ni pakhat a. Entirna a pek ka la hriat reng chu kawng chho ah hian Maruti 800 in kal ta ila first gear a ngai ang a, first gear in kan chho vang a. Mercedes chuan kal ta ila first gear tho chu a ngai ang a, mahse a khawl kha hahdam dawn a ni. 800 khawl kha chu tang deuhin a chho ang a, Mercedes kha chu hahdam deuhin a chho dawn a ni. First gear tho khan chutiang chu ni tilai sound system awmzia hi a tih te kha ka la hre reng a, chung vel chu kan sawi hmasa a, i nia kan biakin saw Chanmari biakin hi a lian ang reng a, hetiang tiat pawh hi Mizoramah hian a tam tawh a, i khatiangah kha chuan a ngai ve tho mai thei a, ti ve tho se ka tihna lam ni lovin amaherawhchu a biakin a zir te, a structure a zir te, Concrete building vek a ni em tih te khang vel zawng zawng kha chu a pawimawh viau chhung ka hria. A ni leh, chutah chuan chutia a mithiam bik han rawi chu tifuh in inti nge a lo tul lem hlei nem mawle tiang te chu en reng reng pawh hian tih ve theih mai lo mawn le in ti nge a hnu lamah. Tifuh kan inti tlangpui, tifuh lo inti kan awm lem loin ka hria, han sawi nikhua pawh hei kum sarih kum riat vel a liam ta a kan install atang sawn ah Harsatna lian tham kan neih ka la hre lo. Kan mixer hman lai saw chu kum riat vel bawr a lo ni ta a, channel chiang lo zeuh zeuh a awm a chu chu thlak a hun tawi a tih te kan sawi a, chung lo chu speaker heti lai pakhat te hi lo chhe tih vel thlak chu kan nei tawh mai thei a, chung lo chu kan sawi sel lem lo. A nawlpui la a placement velah te chuan fuh viau a ni maw tawrh biak in en in a tha hle mai. Ka lai te kha Pu Lalhminga kha kan Pu Lalhminga chhan atan khan han ti la. Biakinn tlangpui te han mitthla thuak hian biakinn hrang hrang inkhawm tawh in ka ring a. Heti han mitthla tlangpui nangmahni biakinn te leh hmun hrang hrang han ngaihtuah hian enge kan mamawh tawk nge kan neih ni hriat a, kan nei tha mah mah i ti nge kan nei chhe mah mah i ti nangma ngaihdan te kha. Nia hei biakinn hrang hrangah hian han inkhawm ve hian a inang lo hlawm khawp mai a kan sound neih dan te. Mamawh tawk tih lai hi inhriat thiampui a har khawp mai a, anmahnin mamawh an intih tawk kha chuan nei lo viau hlawm mai thei a then chu. Chutih rual chuan nia zawhna ang deuh hlek khan tia keima ngaihdanah chuan kan mamawh aia tha nei pawh hi kan awm tho in ka hria a, kohhran a biakin khami acoustic te a sound kal dan tur te han en a, a biakin size te en a, Inhmeh lo lian tak tak khai biakin te tak te si te kha awm ve niin ka hria. Chuvangin ih kan mamawh tawk aia tam nei hi chu kan awm niin ka hria. Marawh chu khang kan han sawi te pawh khan an mamawh tawk an inti kha a ni ve mai a, chu chu ka kan sawi theih kha chu ni chiin kan hre lo a. Kan sawi ang deuh hlek khan ih kan hmanna tura hi pawimawh a, a Tlangpui chuan biakinah chuan vocal a pawimawh berin ka hria a, tawng thusawi a kha a main a chu ni mai a, khatiang tur khan kan system a te hi vocal atan a kan hman tam ber a si, mahse tha tak tak si i a live music hetah a nge heavy duty a tan pawh tlak tawh khawp a tha te i kan dah ta thup mai a i. A lehlamah chuan kan sawi theih a niin ka hre chiah lo va, a kohhran ten mamawh an inti a, tlin an intih kha chuan i a tha ni maiah kan ngai a, i chumi ni lova i kan sawi belh mai mai duh chu hemi sound chungchangah hian a instrument ah te pawh a ni tho a, kan mamawh ai mah hian midang nei avanga i duh ve hi kan tam in ka hria a, hei kan la sawi kai mai thei bawk a. Keyboard, piano te pawh kan intih hmuh chho a, sound system vek a nih rualin hengah hian ih kan mamawh, kan biakin mamawh, kan biakin mil ai mahin chu mite kohhran pawn an nei alawm tih anga chu ih kohhranah hian kan intih hmuh chho zelin ka hria. Hei hi chu kei in zirtir thar leh deuh hlek han inhrilh nawn leh atan chuan a tha in ka hria a, kan mamawh tawk a kha midang neih avanga mamawh Enge sang anga inngaihna kha paih ila a tha khawpin ka hria. Biakin mamawh ai chuan chhu mahni thinlung lam mamawhna kha sang thei lek lek a ni maw tiraw? Pu Zotina hian an sawi zau se, Pu Zotina hi Sangzakaw 96 kum khan Philips hmang hian ama remkhawm vekin Khatla biakin saw installation a lo ti tawh a, lo remkhawm vek a, chu chu kum tam fe an hmang a, tin Synod khawmpui te pawh vawi tam an lo thlenpui tawh a, an buai miah lo mai a, tun kum hnih khat te ah khan an sound saw an thlak thar chauh a nia, khami chungchang te kha tunlai nena i khai khinin a ri kha a lo tha ve tho nge te reuh te te han vuah khawm te khan khami kha han sawi zau teh. Aw, nia sangkhat zakua sawmkua panga kuanga nge kua ruk ka chiang ta lo kha mi tuma kan biak in thar a kan sound system tih kha a ni a, hei tun hnai kan ram te thang nasa in kan thil duh dan leh mamawh tawk kan intih te pawh a inthlak tawh nasa a, amar chu chuti rual rual chuan chu ka hma mi te pawn an sawi ang khan kan mamawh tawk kha eng nge kan tlin tawk eng nge tih te pawh kha hriat a ngai a, hei sawmi kan biak khat la biak in Kan tih lai khan a hun lai chuan kan nei maw nei lo emaw, Kohhran mi tam hruaitu leh a mipui tam zawk khan sound system a sum tam tak sen hi an ngaithiam lo hrim hrim a, a hun lai kha chuan. Tun hma kha chuan kan tih dan kha Ahuja emaw Ahuja ai class hniam zawk eng emaw hei amplifier chhe te leh a then phei chuan horn te hial pawh hmangin tikhan kan tia veng thalai fel deuh ten flexible one an hmerh zawm mai mai a, A ri ve mai zel tho sia, thusawi hriat ve theih tho sia. Khatiang bak a tha deuh hlek tura awmze nei a, han insen kha Kohhran mi tam ber hian a za sawmkua pawh hian an ngaithiam lo a ni. Kha vang khan kan veng kan tih dawn pawh khanin i a sound system a han sawi thui deuh lo lo mai la, a chhan chu i a background eng emaw bengvar thlak te pawh awm ve thei a. A sound system tak tak kan tih hma khan a in a biak in kan sak lai ah khan a acoustics pawimawh zia te kha ka sawi thin a building committee te min han telh ve vang khan amaherawh chu khami ah pawh khan kohhran a khaipa ho a kha a convince zo meuh lo a ni a chhan chu khatih laia kan sak thin dan anga room kili tawp ang maia sak kha a ni ber mai a kha kha An kan han sapum che biakin han kan han luah a, ri that hleih theih tak lo atang khanin sound system te pawh kha ka kut a dah deuh thlawp kha a ni ta a, ka hriat sual loh chuan sound system awmze nei deuh hlek a mumal deuh hlek a design hmasa ber a niin ka hria Mizoramah chuan saw saw a a hall a biakin a building acoustics chuan zir lo viau mahse theih ang angin kan han ti ve a Han en te pawh a hlawh ve laih laih viau a, tawng te chu a fiah a, amaherawh chu sum sen thuah khan kan sawi tawh ang khan duhthusam a tha tur tih anga kha engti kawng mahin kohhran en a tlang thei lo kha keini kohhran chuan ni lo kohhran dang reng reng a, a hnua midang min rawn pawhin a ni vek tho a. Sing a inseng tling. Aw, cheng sing a tling lo deuh kan seng a, khatah khan a pumpuiah khan amaherawh chu khatah khan Philips en tih khanin englo ni mah zawk a, a sound box te phei saw chu keimah siam vek a nei inah an siam chawp vek a nia, lei mai tur pawh kha a tha lo awm vak lo a, tin a awma pawh khan lei dawn ila Kohhran a tlang dawn chuang lo a, khatiang kha nia a hnu zel a, Kohhran dang tena min han rawi min han rawn fe pawh khan sound system a nuai sen kai hi kai thiam khan awm mang lo a ni Kohhranah khan maw khatiang kha a ni a, amaherawhchu chu Insen huam chuan a tha thei ngei mai. Amaherawh chu ni chuan ka hma miten an sawi ang khan sen tam poh leh a tha chho zel tih kha a nih vek lem loh chin te pawh awm ve in ka hria a. Tin, kan tlin loh thleng thleng leh kohhran sumin a harsa a kan tuak ngai a leh thil dang hmang tangkai theih zawk tura ka hma miten an sawi anga tute kohhranin emaw an neih ve avanga tih hram hram hi chu kei pawh tul ka tih lem loh chin a awm a. Tin, khatah khanin a min an neih theih a, an tuak tlin chuan a tha lawm le intih te pawh a awm thei tho rual rualin a lehlamah chuan a technical side chauh lo khan a moral issue eng emaw te pawh kha awm ve thei a. Hei tunlai te phei chuan a thil kan han tia Pathian ropui nan han tih tawngkam te pawh kan hmang na zen a, amah chu kan thil tih thenkhat hi chu a lei hmawr a khatia ti si khan A rilruah chuanin a mihring ropui nan kan tih zawk te pawh hi a tam a awm thei tih te pawh ka hriat a tha. Tunah hian enga pawh ni se hei ka ngaihdan chuan Kohhran te deuh leh hei neinung vak lo tan chuan Nuai hnih khat hian tha takin a la chhuah theihin ka hria a, a nei deuhin an tih chuan nuai li nuai nga leh ai tam deuh te pawh amah erawh chu nuai sawm tel erawh hi chu ih a chuang liam deuh hlek tawh chu ka ti, tul lo chin awm ka ti, i sawi ta bawk mai la maw. Bengvar thlak khawp mai. Pu Peka han sawi zawm tir ila, Kohhran te hi kan tam zawk a, biakin lian vak lo hi kan tam zawk a, nuai hnih khat Te maw enge khangah te khan engtin nge ruahmanna an siam ang? A hmanrua kha an mitthla nghal ur tur nge an biakinn atang khan nuaih sarih man chin ni rawh se, nuaih hnih man chin ni rawh se han tih sak mai chi nge kha kha han sawi zau deuh teh. Kohhran te biakinn lian vak lo mitthla chungin. Aw nia, pawimawh hmasa ber hi chu budget hi ni phawt mai a, an neih Kohhranina sum pawisa nei atanga Kan lo tih sak, kan lo tih ti mai la, kan tih lampang kha ni avangin te hi a tam zawk hin nih ka ring a. Tam takin a chu mi te ta ai tha hret chu kan duh ti te pawhin awm a, ka tlai kha a kar a hla khawp mai a. Amaherawh chu ka rilru a awm fo thin a chu mipui engzat nge kha biakinah khan leng tih lai hi kha biakin chhungah khain boruak engzat nge awm tih te Khatiang kha hetlaia a technical tak taka kan chhut chhuah atanga tun hnuah hi chuan han ti ila, a hman deuh te kha chuan ti ve khang lang ila kan risk thin kha ania, kan risk a a sound box 12 ngai ang, sound box pali ngai ang tih te kha khan risk a, tin a lian ang chi hi kan hmang ngai lo thin kha a ni tlangpui a, column speaker kan tih a te kut phah tiat lek lek kha kan hman thin a kha a ni a. Tuna kan kal chho danah hian ka rilru ni fo a chu man to si lo leh man to tih lam ai mah khan a khawihtu tur te kan lo va fit sak ta a, a enkawl zui tu tur te hianin an enkawl zui zel thei angem? Chumi bungrua chu lo dah sak ta ila an enkawl zel thei angem? Tih lai hian ka rilru ti lian khawp, ka rilruah hian a lian khawp tawh mai chu tlai chu. A system tha deuh deuh, man to deuh deuh kan tih rual rual hian Mizoram chhungah na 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 hi chuanin a khutlaia a sap ram kan tih te, ram changkang te hman ang hi a man to han tih ah pawh hianin kan pha dawn chuang lo hian hriatna ka nei thin a. Sap ramah te chuan entir nan hetlaia nuaih sawm chuang kan seng kan tih te leh a inchhuang te pawh aniang a, kan han sawi te pawh kha Sap ramah chuan an amplifier pakhat ringawt pawh hi nuai 30 man tih te, monoblock ringawt a Krell amplifier kan tih te pawh lehlam sound box pahnih chauh ham thei nuai 30 man te pawh kha an lo hmang daih tho a ni. Khatiang kha a man a kha a ni a. Kan inthlauh em em na nia kan hriat chu i Khatlaia kha a nih rualin tam tak Kohhran a nei nung lo zawk te ti mai la, ka tawng a mawi lo em ka hre chiah lo a, a Kohhran tlema pachhe deuh zawk tena sang deuh deuh kan hmang erawh hi chu kan tih tur a ni ber em aw tih lai kha chu ka ngaihdan fo thin a ni. Tin, a Kohhran nei nung pawhin a kan nei nung bawk a tia Live sound a hman theih tur khawp mipui sing chuangin a an ngaihthlak pawha iai awm loh te kan han hmang ta em ka hre lo a, khatiang rilru kan pu kha ih heta nei lovin a puk chawp a kan tih leh nei takin a a over lutuk a kan tih kha kan rilru kha a inang rengin ka hria a, chutlai te chu kan sawi hmasa duh a ih. Sound ah hian ni e, a mak khawp mai chu a technical zawngin vawiin kan sawi vak lo turah kan ngai a, a discuss zawng kha kan rilruah khan a lang deuh hlekin kan ring a. A kan system dah hi tha em em hi nipui a tha em em hi thlasik ah a tha em em thei tlat lo mai ni. Boruakin a tih danglam tin mipui an thut hmur leh mipui an inkhawm mang lo a, A ri te pawh kha a ngai leh ngai tho ah khan a inang tlat lo mai lai ah kha i rilru a awm a, i kha kan hriat kha a tha in kan hria a. Chutlai ah chuanin kha Pu Zotin te pawn han sawi a, i speech reinforcement atan kan hmang tlangpui kan tih rual hian Mizoram ah hi chuan a variety a ni. A variety em em mai a, live sound tih nan te kan hmang a, tin solo nan te pawh kan hmang a, music atan te Khami ni vang khan khu Tlaisap rama biakin ah kan thian tena a han sawi fiamthu ang deuh khan ah thin chu entir nan Sap ramah te chuan an biakinah column speaker an la hmang a ni tih te vawiin thlengin chu chu a la ni a. Khatiang kha ah khan let leh ang u tih ngawt chi kha a niin kan hre lo deuh hlek a. A chhan chu kan biakinah chuan speech atan kan hmang a, music atan kan hmang a, ih khatianga variety deuh ih daihzai deuh kan hman thin avang khan kan neih chin atanga tha ber hi chu kan thlan fo hi a thain kan hria a. A man thu hlaah chuanin biakin a zirin kan tih theih rual khan Cheng nuai tling lo, tun vawiin thleng pawh hian cheng si ngaman ang pawh hianin i biakin a fit sawmruk, fit sawmthum tih bawr vel te hi chu tha tak hian kan la ti chhuak theiin ka hria. Ka tlaiah kha kan sawi ve duh a ni. Ama an zawt zuinga khami sawi zawmna lukah khan tunah hian an mawl mang deuh takin nuaih khat leh tlem vel hian Hei kan biakin tlang lawn ti mai la, lian vak loh ah hian sound tha tak hi a la awm thei angem tunah hian. Tuna kan mitthla hi chuan nuaih fe zel hi ni tawh mai a, Kohhran upa te lu te pawh hi kan ti hei lek lek tan tawhin a lang a, khalai te kha a man tlawm hian sound hi tha thei ta lo nge? A nia, ka lawm e. A nikum nge aw nikum hmasa khan Saichal Kohhran kha khan tihsak a. Cheng sang hnih hlawhin khan kal vang vang a, i ke a kal te kha la ngai. Kal hman a kuit lo maw? Ke a kal te kha la ngai a then lai kha chuan i an biakin kha a ropui ang reng ka ti a, kan sound ka sawi hmain an ni pawh kha an sak tir khan kawng te kha chhia rod te khan hnuk thleng thak thak a, khatianga lo insa chho khan nia fit sawmruk fit 35 tih vel ni ta. An neih zawng zawng nen an rawn chhuk a, an tia cheng sing sarih tih bual vel niin ka hria, ka hre sual mawn an nei a tikhan chumi hmang chuanin kan han ti ta a, hetah estimate te kan lo siam chhak a chuan ka han fit vek a, training te ka pe a, khan a that chu a la that thei khawp mai a, ih a man tamah hian a thatna hi A innghat chuang lo. I ka ka hma pu pek a sawi ang chiah khan a khawih leh tu tur te hian an khawih thiam ang em? A quality kha ti kha thliar thiam pui ve ngai a. Ahh professional system ang chuan khan tihsak ve tho a, amah chu mixer te pawh khawih awlsam tur kha kan thlan sak a ni, man tlawm si, tha ve tho si kha. Engtin an hetah cheng sing thum man ina tih theih tho, cheng siang riat man bawr vel ina tih theih kha awm ve tho a ni. Mizo chu tam zawk chu a brand ah kan buai nghal a, a bik takin Aizawl ah chuan hei kha kha a ni lem lo. Hei ka purpose a serve chuan entirna mixer hi ka hmang chi hrang hrang ka hmang tawh a, hetah channel 40 12 ka program a zir khan channel 40 kha va ken kher kha ka tum lo reng reng hetah hian ka tih ka mamawh chin a awm kha chuanin ka duh tawk mai nia brand ah khan kei ka buai lutuk lo a tichuan i mi zawhna ang deuh khan cheng nuai khat chuan fit 60 fit 35 te chu pangai tak chuan a la neih thei a ni i sound system hi i amah erawh chu in hman daih zai a ngai khawp mai i ve thung a na i system hi lo to ve tulh tulh a tin Entirnan i tawngbawl han che Ahuja te han sit nghal ve ringawt zel mai ni. Tam tak hi chuan biakin thenkhat chuan i kha kha a tul lem lo a. I entirnan Aizawl khawpuiah chuan zaipawl te lo awm a, tikhan music track te kan ri deuh dup dup thin ta live ten i a pawi thingtlangah chuan lo ni ve lem lo a. I khati an hmanawm tawk hisap kha chuanin i Aizawl ang kher rawn aim a nih si lo chuan tha deuh te kha chuan a tih ve thei a, sound track play na tan pawh tlak si entir nan tunlai chuan speaker pawh chiang si khatin 350 watt entir nan XVP Hurfedel tiang series ho te pawh tam tak a awm ta a ni khatiang neuh neuh khan hman sak khan ih sound track play nan pawh la thum pha ve tho si tiang khan a tih theih lutuk a nuai khat pawh chuan amah chu sawi leh sawi hnu ih anmahniin an hmang zui thiam Tur kha ngaihtuah tel a pawimawh ve khawp mai a. A awmzia chuan a man tlawmah pawh tha thei a, khawih zui theih tawka kha thil pawimawh ve tak a ni. Pu Zonuna Sawmila khami chungchangah khan enge ni pawh hi biakin lian vak lo nia, thak thing an nia, in biakin saw ni ta se nuai a sum zawng khan han sawi ta zel mai la, han sawi dawn chhin teh. Nia, nia biakin te ren rawn hi kan enkawl ve chu nia, I keiniah sawn tuna kan hmanrua saw thil pui lo tak mai ania, amaherawh chu mi hian maw kan tia, hei Pu Zotina hi a tiring kan rawn a, i temporary deuha kan tih temporary deuha la awm reng ania, Kan sound box dahna hi mi hian an hmu lo thin a, an hawi an hawi thin a maw kan tia, khawiah nge maw an dah leh hi an tia, then chuan ceiling ah an dah aniang te an tia inrin siak thin a, ih amaherawh chu chutiang vakin kan dah lo a, kan temporary na lamah khan thutthleng hnuai hianin kan khai laklawh a, kan khai thup mai a, a ri chu tha teh chiam lo amaherawh chu tawng velah chuanin a tha chhan chu kan biakinn hi tun hnaiah thiah mai tur nih vang hian ih tikhan hmana kan hman a kha kan hmang ta reng mai a, chhia chu ni se kan thlak ka ring kan a chhe tlat lo a, tin Ahuja amplifier an power amp te hi kan hmang a engmah ih A danglamna awm chuang lo a. Chumi pah chuan thil ka rawn sawi duh a chu hmania lehkhabu ka chhiar a, sap rama an biak ina an sound engineer pakhat ina a ziah a nia. Ih chulaia a ziah ka rilru awm deuh a chu biak in hi kan sa tha telh telh a, a acoustic treatment hi kan ngai pawimawh lo telh telh a, ih sound kan sound system in Kha acoustic dik lova kha siam that hi kan tum a, chu chu thil har lutuk i eng nge ni physical law pawh thil har a ni tih kha ziak a, a dik hmel ka tih ang reng khawp mai a. Tin, rock music te hian kan thalai te an khawih buai a, kan ti kan ti nangin kan biakin sound system pawh hi rawn khawih buai tel a ni a ti a, ani sawi hmangah chuanin kan biakinah hianin one night stand sound system i rock music Ina an tih ang stage hma a pahnih stage hma a sound box rawn dah phei rawn dah pawp a tu ka lak leh mai tur ang chi hi kan biakin ah hian kan apply tel ta tel kan apply tan tawh in ka hria a a ti a chu chu hei hi a dik lo a ni biakin atan chuanin tih loh tur a ni tih zawngin a rawn sawi a chu laia chu ih A pawimawh ka ti a, tunah pawh hianin biakinn tam tak hmun thenkhatah chuanin Aizawl pawnah te pawh a nih ka ring a, khatianga concert na ang reng deuh reuh a, monitor pahnih dah sound box lian tawk ih eng nge ni maicham piah deuh upa ho thutna hma deuha dah ta mai hi an awm thinin ka hria a, chungte pawh chu nia a thiam expert kan ni lo a, mahse nih loh hmel riauin ka hria khatiang ang chi te pawh kha. Tin, kan inkhawm hrim hrim hi sap nen hi chuan kan inang lo a ni tih hi ka sawi duh tel a. Sap ho ah chuan a tlangpuiin tunlai kan enah pawh an concert ti tih deuh mai tawhin ka hria a, an biakinah hian music chi hrang hrang nen tikhan an ti hup hup a. Mizo hi chu kan inkhawmna ah hi chuan a pawimawh berah chuanin thusawi hi niin ka hria a. Thusawi fiah taka tute pawh bikin hnunga thu emaw, a hma thu emaw, a lai thu emaw te pawhin fiah fai tha taka thusawi kan hriat theih hi a pawimawh berin ka hria. Chu chu Mizo kan inkhawm dan pawh niin ka hria a. Tin, kan sawi thui deuh hlek ang a, nakinah kan la sawi tho dawn nge ka hre lova. Music ah pawh entin an zai pawl te an rawn zai ta a, khangah kha chuanin he laia tam takin kan biakin sound pangngaia rawn a track te rawn pek chhuah mai hi a rem loin ka hria a. Khatiangah pawh khanin a hranpa a track a zai tur te ina an ngaihthlak tur monitor a hran a awm duh duak chawi kual theih mai. He lai thlang lama zai pawl an awm chuan thlang lama zu pek mai theih ang chi te hi kan ngaihtuah hi a ngaiin ka hria. Entir nan nichinah pawh khan rawn sawi tawh a, sound tha tak Man to tak ang chi kha biakin kohhran lian chuanin to tak kha an ti thei mai thei a, nichin min zawhna ang deuh khan kan kohhran bik angah chuanin to tak hi kan mamawh miah lo a, zaipawl an zai pawn mic up a ngai miah lo kan biakinah chuan a chhan chu kan biakin a te a, kan mic up chuan a ri hnawk mai mai, chuvang chuanin Khalai vel ang khanin mic up lo khan a enge an monitor a music ri kha tawk tak khanin kan ti mai a, a tha maiin ka hria, kan biak in len leh len lo a zirin kan inhisap ve hi a ngaiin ka hria kha lamah chuan. Nge sawi tak ang khan biak in sai sai nang lo a, he chu chu ni rawh se, chu chu ni suh se kha tih fak thei lo a, kan han sawi khawm atanga lang a chu kan mamawh tawk te tin Mi neih ang va tih kher te kan kha pawimawh ber lo a, keimah nina min chawm zo tawk te, tin kan biakinn ti zahawm tawk, kan hriat tlan tawk theih kha a pawimawh hmasa ber chu nia, a nei nan tih chiam avanga puk chawp a tih ve kher kha thil tul ber a ni lo e tihna kha a ni deuh mai a. Malsawma han sawm ila, nichina Pu Peka te sawi tak ang khan sound tha deuh khan va vuah sak a, a vuahtute khan haw san ta, a khawihtute lampang mawhphurhna laia kha An inzir zawm peih in i hria em? Tih lai te kha han sawi teh. Ka sawi thiam dan hi chuan Mizo te hi tun thleng pawh hian kan nia changkang kan inti viau a, hmanraw changkang tak tak te pawh kan hmang a, mahse kan nih tak tak hma hian ni hian kan inhre tlat zelin ka hria. Chu chu thil dangah pawh ania nga tuna kan sawi lai mek sound system chungchangah pawh ni tho in ka hria a. Min rawn fit sak tute kha chu. mithiam tak tak professional angah lo ngai ta ila. Biakinn a lo enkawltute pawh hian nichin an sawi ang khanin ih min rawn fit saktute tana hlauhthawn awm deuh hian ih kan awm ve bawk a ni. Thiam hi kan inti mai zel a, kan han herh rin theih e chuan emaw a han tih thum deuh leh han tih fiak deuh hlek emaw te hi kan thiam chuan a mixer herhna lai tur leh A, helaiah hian hetiang hian microphone a rawn lut ang tih vel tlem tlem kan hriat hi chuan thiam ta riau hian kan inhria in ka hria. Chu chu a tlangpui chuan a ni, thiam tak tak te phei chuan awm a. Tin, umm han sawi kai nghal ta lo law ta ila, a inchawhmeh tho in kan hre deuh a. E, khatiang kan sawi tak ang kan ni vang khan hei Chanmari Puma Vuana te Kohhranah te pawh sawn e, a enkawltu bik, sound system enkawltu bik hi Kohhranin an nei a, hei midangin an nei ve maw ka hre lo a, keima Mizoram ah han tih teh luai ila Aizawl ah te pawh aniang a, leh han zin kualna ah te pawh rawngbawlna thil a han kal kualna te pawh an ni ang a, hetianga a hranpa tawpa hlawh nei a an biakin sound enkawl Tu an neih ang hi midang hian kan nei ve loin ka hria a. Hei hi tunlai hetia kohhran hrang chho zelah chuan thil tul tak a ni chho dawnin ka hria a. Chawkidar te tawng mawi lo ni lo sela biakin enkawltu te han on pawp a, han herh rin tawp mai theih ang chi kha kan hmanrua hi kan hmang tawh lo bawk si a. Chumi ah chuan a na zawngin a inzir nana hmana eng emaw kum linga hnua chuan thiam ve tur ang chi hisap a Thil inchher dan dang anga kan inchher chi chu ni chiah bawk si lo a, chuvang chuan a thiam deuh bik rawih law law mai kha i zawhna nen khan a inzawm tho in ka hria, a kha a tha viau dawn in ka hria. Aw, ni e, kha a sound lampang kha chu kha kha han ni ta lawk se, a behbawm lamah han kal lawk ila, hei sound system te kan lei a, biakinah te kan ti a, a stabilizer lampang hi Lei ri si awl duh khawp mai a, 3 kv, 1 kv, 5 te kan ti a. Helai tak hi Mama hi han zawt ila, kan mamawh tawk hi engtia kan hriat theih ang, kan sound lei atang khan engtia chhut chi nge mawl mang takin e lai hmun kil khawr deuh berin pawina an mamawh tawk an lo hriat theih nan khan stabilizer hi engtia lian nge maw kan mamawh le? Hei a pawimawh khawp mai a. A hmasa berah chuanin enge kan sound system kha a watt zat maw amplifier hi khanin watt engzat nge a chawm thei tih hi kan hriat hmasak ber a pawimawh a, chumi a nih loh chuanin ih stabilizer kha inpawng pawh chawh chi a ni lo ta a ni. Entir nana sound box ih pahnih watt zanga ve ve ka lo nei ta a ni. Chu chu chuanin amplifier khan watt zanga ve ve a zawh chuanin a lo berah khanin ih stabilizer khanin 1 kV tlat chu kan nei ngai dawn ta a ni. Mahse chumi pawh chu ih Sound box pahnih chauh a ni ta. Monitor te maw, mixer te khatiang zawng zawng, stage gear te kan han tiang a, combo te kan han fit ang a, khatiang zawng zawngah khanin ih khami kan speaker leh eng nge kan amplifier ber kha a pawimawh zawk a. Amplifier nun nan khanin stabilizer kan kan mamawh ta. Chumi ah chuanin amplifier ih a inziak vek a, a manual te kan chhiar thin ang a, hei hi tam takin ih kan hlamchhiah thin a, thil kan hetiang amplifier kan nei reng reng chuanin a manual engzat nge watt a pek chhuah theih. Hei hi a pawimawh a, leh kan speaker nena a inmilem tih hi chumi atang chuanin ih khami kha ih kan linna a mite pawh kha zawh tur a ni. Tam tak chuan an thiam a hetiang hi ih dawrah pawh tam tak chuanin ih enge ih kan kal mawl tawp a ni. Khami a nih vang khanin dawr nghaktute dawr nghaktute pawh hian kan hriat ve hi a pawimawh a. Chutah chiah chuanin ih khami kan speaker pahnih leh amplifier a inmilem tih te leh khami calculation kha chu ih enge ih Box pahnih leh amplifier kha an mil atang khanin maw amplifier khan a chawm za atang khanin kha kha entir nana 3 kva ka lo neih chuanin kha khan watt sang thum ih a pe chhuak thei ang chu a ni ta. 5 kva ka lo neih chuanin watt sang a khatiang zel khanin kan ih nge kan ih kan system ina ih kan chawk khatiang a belhkhawm anga khami mil khanin stabilizer chu chawh tur a niin ka ring. Aw, ka mi chungchang kha sawi belh duh nei kan awm em? Helai, Stabilizer chungchang ka mi khan. chungchangah khanin sawi belh tur ni loin a sawi sawi belh duh nei te na an sawi belh na tur atan pakhat Zawhna ang zawh reng. belh deuh hlek na ang deuhin keini chuan kan sawi fiah thiam dawn lo a, sawi fiah thiam zawk an awm ka ring a. Ih stabilizer te pawh hman a tul kan han ti a, a dik a. Chutih rual chuan stabilizer hman tawp tur a ni em? Tin, hei thingtlang lamah te pawh inverter te thenkhat chuan kan hmang a, tin, thenkhat chuan a biakin pumpui chawm turin a sound system te leh A music system te, a eng khatiang chi te chawm tur khan generator te pawh thenkhat chuan kan hmang thung ta a, kha kha a inang lo ta nual mai ni. Tah khan electric pangai hi kan hriat angin hei a eng tha lo thin khawp mai, program pawimawh lai takah te an thi tlat thin a, khatiangah khan engemaw hmang khan kan inti eng a, engemaw hmang khan kan hmanrua te kha tih ri ka lo ngai ta bawk si a. Khalaiah khan generator a ka ti palh stabilizer Engtin nge kan thlan ang? Tin, hman loh stabilizer hi hman kher a tul em? Hman loh a that zawkna te a awm em? Kan hmanrua khami at kan tih nunna hmanrua zir khan generator kan hmang a nih chuan hman loh mai tur zawk a ni em? Han tih ang chi eng emaw kha sawi belh kha a that ka ring deuh hlek a, chu chu a pu Piaka te pawh khan emaw an sawi duhin kan ring deuh a, ka lai te kan zawh belh pa a ni. Aw, kan sawi belh ve leh lawk ang e. A nachin khan a tia ma mama khan a rawn sawi a nia what zat hrui thleng pawh hian a nia i entir nan a in a kal kawp vek mai a entir nan 1000 is 1000 watt is equal to 1 kva maw 1 mm maw ka tih ang deuh khan hruiah pawh watt sangkhat i hman dawn chuan i 1 mm tal a lian te kha a lo ngai ta hrui kha. Khatiang deuh khan a kal kawp vek ta chuan 1000 watt ah chuanin eh one kva lo ngai ta ni, minimum ang deuh. India ramah chuan a fluctuate nasa kan ti a, one kva in 800 watt vel te kan chawm tir a maw? A huang hret zelin ke keima tih dan tlangpuiah chuan. Engtin 1000 watt ka hman sak chuanin stabilizer ka chawh chuan stabilizer hman ngaihna hmunah chuanin 1.5 kva vel tal minimum anga ka chawh thin ta. Chuan hetah mesa rawn zawhna ang deuh khan i stabilizer kan mamawh na chhan chu kan ramah hian a fluctuate nasa lutuk a maw, current a stable lo a, i 200, 220 te hmu ta reng ta ila i hman chu ngai lo maithei ni maw, kan mamawh khawp kha rawn kal reng chuan i Pangngai taka rawn hlawh mahse ni thin si lo vang khan kan khawl ten lo duh tui si vang khan i stabilizer kan hmang ta mai thin a. Entir nan stabilizer reuh reuh pawh khan i lei tawp hi tih chi lo. Entir nan tun tun hnaiah chuanin chu cycle kha han sawi leh thin a. Anni buaina chu current sang lutuk an buai zawk a, TV te chhe reng a an current sang lutuk zahnih sawmriat te zathum te a thleng thin a. Kei Kha kha ka vawi khat hriat na ania Mizoram ah chuan hmun tam zawk ah hian current hniam hi kan buai na a entir nan Zotlang ah te khuan 100 chin input stabilizer keng ta la a hman tlak lo an current a hniam lutuk zan tir ah chuan aw program kan nei reng ka buai ziah ka kal hmasak ber chuan in hna a thawk thei lo reng reng chuan a hnu leh atang chuan kha kha kan hre tan input te chuan chuan kan lei dawn reng reng khan in kan veng in kan current entir nan input a lo pawimawh ta stabilizer ah chuan Stabilizer, Input 80 to 280 nih chuan sawmriat atangin a la thei tihna a ni ta. Entir nan, kan vengah khan current kha sawmriat hmu hmu pha ta ngai lo ta se, entir nan nih chu sawmnga vel te lo hmu thin ta se. 80 to 280 kha hna thawk thei dawn chuang lo, 10 kva pawh ni se maw, a nihna tur ang khan a thawk pha dawn chuang lo, a khai chhuak pha chuang lo tihna a ni ta stabilizer pawh khan. Ih, chuvang chuanin kha kha kan thlan thiam a, tin lawngtlaiah te chuan current kha a hniam ta a ni. Sawmnga sawmsarih te lo nia pi car ah i thil khawl kha a nung kher a chuan vertex 5 kva ka hmang phawt a maw i 75 to a hniam thei ber ka hmuh hniam thei ber nia 75 to 80 ka hmang ta a ni phawt a tah khan rawn lut phawt a chutiang chuanin manual step up 5 kva tho ka hmang leh a ka step up sak leh chuanin 200 te rawn pel hram a Khang khawl kha kan ran chauh. Kha kha eng nge current hniam lutuk avang khanin kha kha stabilizer kan lei dawn pawn entina mi pakhat chuan a ti a, ah 3 kva te chu a tlawm na ka hre lutuk alawm a ti a va lei a, a hman tlak chuang reng reng lo. A chhan chu a input kha lo sa 140 to 280 te kha lo nia 140 chin khan hmu ngai si lo a, an hmu zan tirah sawmriat za bawr vel current hmu vang 140 chin te khan hna thawk thei chuang lo. Entirnan 3 kva kha chu lo tlawm viau mahse i a input a zir khan a tlawm in input khan a hril ta em em a kha kha hre tel ta bawk ila. Kha kha Pu Peka aw kan zawh belh pahin stabilizer a kha tikhan kan mamawh a watt zat a chu kan hre turah ngai ta ila kan mamawh zat a kva zat a kha chu tuna ama rawn sawi a input a kha A eng ber kha nge kan thlan ang? A hniam hniam kha tha tihna mi ti laia kha. Aw. Current flow hi nia voltage in an teh mai thin a, current kal dana hi. A voltage hniam ni khanin Problem harsatna min siam nasa em em thin a, chutih rual erawh chuan a sang lutuk pawh kha harsatna min siamtu chu a ni a. India current hi 230 voltage kan ti a ni tih lai kha chu kan hriat sa vek kha a ni ang a, 220, 230 tih bawr vel kha kha ai hniam. Tin, khawl pawh hi foreign atanga kan chawk luh hrim hrim pawh hi khatiang mil tur khan kan material hrim hrim, kan equipment hrim hrim pawh hi an rawn siam a ni. India ram bikah hian i chutlaiah chuanin kei kan ngaihdan mai maiah chuan kan current flow a dik a nih chuan stabilizer hman vek kher hi tul ka ti lo va. Ka tlaiah kha a exemplar tha deuh mai chu a mahni kohhran han sawi ta ila. Kan kohhranah sawn stabilizer kan hman lai khan kan buai zawk a ni. Tunah chuan kan hmang miah lo a, noise engmah tuvu tih te khatiang chi kha kan nei ta lo a ni. Current sang thut kha a hlauhawm lem loh tihna nge? Kha Kan lai kan nei ngai ta lo a ni. Chhan a chhanah chuanin kan nei ngai lo tih ila a chhiat buai te chu kan nei ve tho a, heta transformer atanga track in a den I kan control thei piah lam a ni. Ti mai la ka tiang thil ang chi kha chu current entir nan a tirah te kha chuan cheng sing hnih sanga man dawn dawn te kha ka han lei a, cheng tam tak kha kan seng a, amaherawh chu a backup a kha kan nei ta a ni. Direct in kan equipment saw kan luh tir vek lo a, current a awm loh thut pawh a generator on hma si khanin Lo nung tura kha kan siam ta. Khang ho a kha ah ka rinawm loh veleh khan a rawn nung mai ta. Uninterrupted power supply kan tih, UPS, khami kan hman tawh avang khanin a in stabilize sa tho tawh avang khanin ih a hranpa khan stabilizer saw kan dah ta lo va. Chutlaiah chu ih a ni a, a tun hnuah hian generator lian te kan han neih tak hnuah khan Kan stabilizer kha kang a chhia tih vel kha a ni ni ta mai, kan equipment te pawh kha a chhia. Tin hei tunlaiah chuan voltage control tu an tia stabilizer pawh ni chiah lo, a ama te ho hriat chi ania, mama te ho power bright an tia voltage corrector khawl hi sap ho pawhin an hman nasat ber, an equipment set reng rengah kha thil kha an hmang thin a, a voltage correct nan khatiang te pawh kha kan hmang a, amaherawh chu Thil chiang deuh mai chu generator ah hian kan generator kan hmuh theih hi tunah chuan a ni tawh bik lo va, a wave ah hian a buai tho tho mai kha lo nia. Stabilizer kan hmang a, generator square wave kan hman chiah khan kha stabilizer khan DC lianpui ang hian a lo hmu thin a, kha kha a alternate alternate current ah khan leh a tum ve leh thin khanin Voltage sang deuh deuh kha lo pek phah a ni. Khatlaia kha entir nan generator, portable generator kan tih te tlangpui thuin square wave, a wave ah a current flow ah khanin square wave te lo nih khan stabilizer ka hman khan ka bungrua a hek bik, a chhe duh bik tih laia kha ah hetah thui deuh chuan sawi dawn ila a rei lutuk dawn a, ka tiang zawng khan hre mai ta ila. Thingtlangah te tih ila Aizawl pawnah te current hniamna hmunah current awm loin Stabilizer an lo thu a, generator an hmang leh chiah a, a bik takin active speaker te phei chu a chhe em em mai ni tiangah hian khatianga kha a wave in mil lo vangin stabilizer kan hmuh tam taka hi AC atana sine wave stabilizer kan tih hi lo nih thin avangin a hrethiam lo thin ta a, kha wave lo kal a kha stabilizer kan thu chiah khan kha khan kan khawl kha a ti chhiah a ti chhiah a ti kang ti kang a, chuvang chuanin A berah chuanin kan hman vek loh a ngaih lai pawh hi hman vek kha a tul lem lo, a tul ber lo tih lai kha kan hriat tel atan kan duh mai mai. A hriat theih ah chu stabilizer kha a ngai ngei ngei lem lo e tihna a ni deuh ber mai a, a tha bera chu kan current input zat a khami hriat hmasak phawt a kha. Pawimawh viau niin an lang a. Kan nia khatlai te khan sawi belh zeuh kan duh chu stabilize ai maiin a voltage correct hi kan mamawh a ni. A voltage a dik loh a fluctuate avang hian kan current watt up vak vak ai khan a voltage dik a rawn kal khan kan equipment chuan a lo tuar lo mai tih lai te kha voltage correction corrector hi chu a hran pah daih kha a awm ve a ni. Pu Zotina hian zawt lawk ila kha tunah khan pek a rawn sawi ri kha tunlaiah A hre lo tam tak te pawh kan la awm ang a, sine wave tih leh square wave tih lai te kha a danglamna laia te kha eng nge nih ka lai te kha hriat ve va tha ve. Aw, sine wave, square wave tih te kha chu technical deuh chuan sawi dawn ila a thui lutuk dawn a, Mathematics nen chart nen engemaw lem nen a entir duh emaw ngai ang a. Amaherawhchu chu kan hriatthiam nan chuan hemi power pawh public power kan hmuh reng reng hi AC alternating current a ni ta. Chumi awmzia chu positive a wire lo kal pahnih hian positive leh negative lam nghet bik a awm lo a, a positive leh negative lam kha a inthlak char char a. India ram kan standard ah chuan second khatah vawi sawmnga a inthlak a, a inlet tawn char char a. Ram thenkhatah chuan vawi sawmruk a inthlak a, kha kha 50 hertz, 60 hertz tih te a sawi a ni ta a. Khami inthlak ro ro ah khan a sawi awlsam zawk, a lar lo zawk ni mahse square wave kha an sawi hmasa ta ila, khatah kha chuan ti hian a inthlak tawp tawp ta mai a ni. A wire pahnih kha negative leh positive an nihna tikhian a inthlak char char mai a. Amah chu kha kha thil tam takah a that zawkna lai te pawh a awm a, hmanna zirin marawh chu thil tam takah a that loh zawkna lai te a awm avangin leh tun hmaa thiamna hmasa ah siam chhuak awlsam zawk ah chuanin kheti inthlak phut phut lo khan a inthlak riai riai ta a ni ti hian ten aw ti khan muang changin a inthlak ta ti hian muang chang te a rang thaw sek hian khan a vawi sawm nga kha chu ni tho amaherawh chu te vawi leh khata te inthlak pawp pawp lo khan ti hian ti hian a inthlak ta a ni maw kha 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 sign tih a nihna ang velah kha chu a mathematical deuh a sawi lo chuan in sawi fiah har tawh a, eng pawh ni se vawi leh khat a inlet thut thut lo khan ti hian a inthlak ta. Kha kha thil tam takin a ngeih zawk ta a ni. Kha kha sine wave a chu. Aw sine wave zawk a chu ni ta a. Khatah khan. A square wave lai a kha. Aw a square wave a kha chu inthlak phut phut, inlet inlet phut phut kha a ni ta tiang. Khamia kha thil thenkhatah chuan a tha zawk, a tangkai zawk, a nge a tha zawk tha lo zawk pawh a sawi theih loh. Amaherawh chu Thil thenkhatah chuan that zawkna lai te pawh a awm a, amar chu hemi tun hma atanga kan power hmuh dan te a lo ni nen that zawkna lai lo awm bawk nen sine wave a hi a standard a kan nei nia vang khan sine wave ngei hmang tura tihna a square wave a supply kha chu a hmangtu lamah te pawh khan a tawrh chang a awm ve thei a, a tuar chiah chuang lo a, tuar lo te pawh a awm tho a, amah chu a tawrh chang a awm ve thei a, kha kha a ni ta ber a. A ni leh maw? Lo pawt chat che ila. Generator a kha sine wave nge nih square wave ti lai mawl mang deuhin Aw, hre thiam thui lutuk lo hemi generator kan han tia tunlai technology hrang hrang eng eng maw aw special deuh te chu awm tak na generator kan han tih pangngai tak hemi prime mover engine ina a thuai vir a magnet leh coil hmang vela ei A power pek chu chu sine wave vek a ni ta a, square wave chu siam dawn ila har viau zawk ang kha chu design dawn ila ka hu phurh zawng tak nia square wave generator chu a mechanical thil chuan electronic liau liau a tih chhuah chu a theih ta a, heng hi chu UPS man tlawm deuh pangngai te chuan square wave hi a siam a awlsam leh ve thung a, electronic liau liau siam dawn chuan square wave hi chu awl daih zawk a chuvangin a man tlawm deuh chuan square wave deuh vek a ni ta, amar chu A to deuhah hi chuan advance deuh hlekah hi chuanin sine wave inver ei Tunlai kan hman UPS te inverter te tlang pawh lawm tawi a zai awm ten tho a. KV Aw. 30 20 tih chho te hi ni tawh lian pui pui ho. Aw. Aw ania khang ro ro pawh khan a lian leh te ringawt a kha ni lo a, a technology kan hman a kha a man leh a chhan leh vanga zir te kha a ni ta. Entirnan tun hma deuh khan saw thakthing veng kohhranah sawn ei an power chhe lutuk thinah khan Heng laiah thil zuar te an la tam lo bawk sia, min ngaihtuah sak rawn tia Calcutta ka company contact thin a te hnenah ka chah a. He 4 kVA UPS tunhma kum khan ka chah sak a, kha kha eng lo a ni ta. Hei sine wave leh square wave inkar pseudo sine wave an tih anmahni an zawrhnaah chuan sine wave an tih mai ang a kha a ni ta a. Kha kha khang te phei chu nuaih dawn a ni ta ni, a to ta ni. Kha tih lai ve khan 4 kVA square wave mawl thei ang ber chu sing tling lo man te pawh awm ta ni. Kha vang khan sine wave ho hi electronic tak atanga efficient si, loss sang si lo generate a har zawk avang khan a to duh a, a to deuh leh advance deuh hlek ho ah Sine wave in UPS emaw inverter emaw kha chu hman a ni a, a man tlawm a na ranah hi chuan square wave pek chhuah a ni ta a. Generator pangai chuan sine wave vek ti ila a sual tam lo ang. Tin, nichin a hma lama sawi tawh pakhat ah khan peng leh lawk ila an power mamawh han estimate na ah khan hei a tlangpui thu kha chuan kan amplifier chuti zat a nih chuan chuti zat mamawh tih ah khan hriat tur atana tha pakhat a chu Amplifier kan han tih leh electronic thil kan englo tam taka hi a power hemi mains atanga power a lak luh a hi Heti lai kan lo hman chhuah duh lamah hian power hi a pe full vek thei lo, amah khan loss emaw a thlawhna ral kha awm ve thin a. Amplifier vantlangah hi chuan 60%, 50% leh 60% vel hi a efficiency a ni tlangpui a. Chuvangin amplifier watt zanga a nih chuan a full a rik laia power a ei kha chu watt zariat tih ang reng te lo ni ta daih a ni. Kha kha a chawmtu generator a nia maw, stabilizer a nia maw kha mi lampang estimate dawn khan kha kha hriat tel a tha ang a. Tin tah khan generator te nih chuan Englo UPS ah te pawh inverter ah te pawh watt leh a VA, KVA maw kha a la hrang leh thei ta a ni. A load in a lo ei dan a zir khan a power factor tih te a technical lutuk zawn sawi lo ila khami a zir khan entir nan amplifier watt zanga chawm tur chuan a full a chawm zo tur chuan watt zariat vel a ei a ngai ta. Mahse kha kha ei Generator emaw UPS emaw atang khan 800 VA kha a tawk lo thei ta a ni. Power factor tih leh eng emaw kha mi technical thil avang khan ti mai la sawi fiah deuh lo mai la 1 kVA emaw tal kha a ngai leh ta, 1000 VA emaw tal kha a ngai leh ta. A ching viau mai kha a diak diak a han sawi dawn kha chuan ne kan hun neih ten a zir lo a, tunah khan tlangpui chu hriat viauin ka hria. Subject dangah han lut dawn ila Pu Peka hi kan zawt lawk ang a, sound system ah hian hei sound box hrang hrang a awm a, then chu watt zahnih zathum zali zanga sangkhat thleng ten a awm ta. Soundware lai taka hi eng chen nge maw mamawh le tiang hian engtin nge mawl deuhin engtin nge kan va thlan thei ang? Mizorama kan hmuh tam ber leh lar ber thin Hei Aizawl khawchhungah pawha kan hman tam ber chu transparent wire kan ti a, electric wire te hi sound wire ni lo tlat a ngaihna te hi kan nei a. Tum khat chu Shillong-ah khanin fire house a engineer pa nen ka inhnial hrep tawh kei pawh transparent wire kan keng a, khutlaiah kan zu tih pui a, hei hi sound wire alawm ka tia, anin a ni lo a tia. A ni alawm hei kan hmang a, kan ti ri dawn lawm. Ka tia, keini khan kan chhuang khawp mai Mumbai cable kan tia, tha deuh mai lian tha tem tawm mai. Amaherawh chu kan hnial hrat a leiah te pawh aniang a, i soundware atana hman tur awm chi a kha ka hriat phah ta keiman a sapa ka hnial a leiah ka ti nih chu berana i Hei kan vengah chuan tiang lama tui deuh mai hi a awm a, chu chuan cables and wires tih hi lehkhabu a lo nei hlauh mai a, kha kha min chhiar ka chhiar a, ka hriat chian tak a chu ti ila, sound wave kal dan hi kha tuna ka hma mi an sawi ang khanin sine wave a kal a ni tlangpui a, a wave kal danah hian a wave flow ah. Khami ah khanin copper tha piang a tha tih kha lo ni mai kha lo nia, a transparent zawng ni lo khan copper tha piang, suan kang lo piang, copper kang lo piang kha a tha tih kha i ho te mawl deuh hian a lo inziak tel a ni. A fim kha soundware a ni kher lo. A ni kher lo tina ni chu. Tun hma leh zual te phei kha chuanin flexible ware te pawh khan hmang thin a te. Amaherawhchu chu kan hriat tur chu a watt Zirin wear hi hman tur a ni tih lai kha chu a fact kha tunah sawi vek rem lo mahse i tehkhinna awlsam deuh pakhatah chuan tumah hianin in thir ban atanga in kan pawh nanin flexible wear kan hmang duh miah lo a ni line pawh nan hian i khatiang deuh chiah kha i sound wear kan hman dan tur hi speaker watts leh amplifier watts zir khan a hman tur bik a hi awm a ni. Kha kha chu a chat a awm a ti mai teh ang. A mithiamin an chawh chhuah sa chat kha a awm a, ka rawn keng lo a, ka sawi sual tih ka hlau a. Chumi watt ah chuan chumi em em chu hman tur, chumi watt ah chuan chumi em em chu hman tur tih kha a chat te hi awm ve a ni. Tin mahni pawn a chhut chhuah ve theih tho a ka tlai te kha chu. Ka thiante hian a chiang zawk pawn an sawi thei mai thei a, a watt a mila kan hman tur ang electric wire ang chiah hian ti teh ang. Halogen pawh nan chuan 1.5 ai hniam chu hman lo tha, a nem duh kan tih ang chi deuh kha sound ah, sound kal danah pawh hian a ni tho a ni. A flow kha flow in ang tho, a kal danah flow in ang tho a nih avang khanin ka hman entir nan sound box lian pui ka hman a, wire te reuh te ka hman si kha chuan a thum lutuk, a thum a handle tur te kha a ri chhuak tur te kha a ri chhuak zo lo thin. Tin, sawi rem deuh pakhat kan sawi tel duh chu. Soundware hi ah sei deuh deuh hi a tha ber lo tih lai kha umm sei deuh deuh a hman hi a tha ber lo a, biakin ah insulation ah chuan thuhran ni se hemi concert live concert kan neih ah te pawh ah sei deuh deuh kan hman hianin problem min siam a, a resistance kan ti dawn nge khatiang vel a te kha loss a awm thin a ni. Tin ah tum khat hemi a coil A hlawm a dah ti mai ang. Sei deuh kan siam ta. Chu chu kohhran hrang hrang KTP na kan problem, tunlai kan problem hi ni tlat avangin kan sawi chhuak tel deuh a. Soundware a variety kan duh avang khan sei deuh kan siam ta a ni. A tawiah pawh hman theih a, sawta kan dah duh hunah pawh hman theih kan ti mai thin ta. Amaherawhchu kha kan phelh darh lo khanin a telin kan dah thin ta. Ahh tum khat chu hei Puma Kuka te ho hianin tura ah concert kan nei a, kan kang vak mai a ni. Khami a coil a kan dah thin avang khi ni pawna kan lo tih thin kha a ni a. Tura ah khan kan kang vak mai a, mahse khat atanga ka hriat chhuah tak a chu a roll a dah hian transformer kan lo siam tel ve reng a ni tih kha lei hipna magnet polar avang khan kha current flow lo kal a kha a hertz avang khanin transformer kan siam a, heat ah lo chang a. A lo kang thei ni tih kha ka hriat phah a, chutlai te chu rem lo deuh chuin kan sawi chhuak tel ve reng reng a nih chu. Pu Zotina sawi tlem han sawi leh lawk teh se kha mi hrui chungchangah khan. Aw nia ka hma mi sawi kha wire chungchang kha a dik a, a dik vek a, speaker wire atan hi chuan a lian tawk a power a zir te tih te a ni ta a, tin a power mai bakah khan kan belh hlek duh chu ei hemi a ohms zat a zir hian A kalkawnga power hniam te pawh ti dawn ila a kalkawnga loss tam lutuk lo tur khan wire hi a ngai hraw tlat mai a. Amplifier watt tlem te, speaker watt tlem te drive tur pawh khan hemi kan power line pangngai kan hman ang tawk hi tawk lo fo ta. A chhan chu, chu pawh chu nia technical takin a chhan leh vang kan sawi hman lo ang a. Speaker mal wire atan hian speaker wire type atang tang reng reng hi chuan load sang vak lo pawh ni se wire hraw tha a ngai tih kha chu hria ila. Kha ka sawi ta phawt ila, chutih rual rual chuan khatiang kha a ngai kan tih rutin chumi chu han entin a han sawi lawk ila tun hma deuh khan hemi dawrpui Biakin sound system 87 kum emaw aw khan ti tha tur min rawn pun kum khan kan han te chung lai phei chuan Aizawl hian copper wire tha lei tur kha a awm lo reng reng hrim hrim mai a, a ngaihtuah vang vang a hman thei tur awm kan ngaihtuah chhuah tak a chu khang la jeep Motor wiring vel uai kha a ni ta, awm chhun a ni ta a. Aizawl motor part dawr a copper wire lei tur kan hmuh zawng zawng kan lei fai vek a daih tawp a. Khatiang vel te khan tun hma chuan kan ti thin a. Tin, khatiang wire tha ngai kan tih rual rual khan a lehlamah chuan sumdawng thenkhat ten mi bum nan an hmang ve bawk a. Keini lam ram chauh ni loin sap ram thleng pawhin an ti a. Hemi sound tha audio files ho an tih sound lampang music lampang tuipui tak tak ho phei chuan an awi zel mai si a. Speaker wire mahni sitting room a ngaihthlakna tur lek te hi pawh a then te phei chu foot khat lek hetiang ang dollar za a zuar te pawh an awm a ni. Keini pawisa chuan cheng sang nga chuang a ni ta. Foot khat zela cheng cheng sang awm an wire kha an tia kha kha company pawisak nei lo deuh hlek te khan tikhan an sum dawn pui a amaherawh chu sound lampang a chilh ho khan an ngaih bela tha bik hian an hre tlat mai a ni khatiang wire an hman khan a ri kha a tha bik in an hre tlat mai hei internet ah te pawh forum ah te news group ah te discussion technical discussion kan neih hian khang ho te kha chu fiamthu na tak pawh hian kan hmang thin a, tin khatiang zawnga erawh kha chuanin i fimkhur a ngaih ve tho na han avang a tha ka tih avang kan sawi lang zawk a nia, hmanni lawk te khan Amazon ah hian HDMI cable fit hnih lek a sei hi dollar sang ngaiin an rawn zuar a, a lei tawk kha chuan awm tho mai a, a lei ho khan a lem leh sound kha fiah bik tlat hian an hre tho tho mai a ni. Khatiang te kha a lutuk chin kha a awm ve leh tih erawh chu hriat thiam chu a tha sumdawng ten a min bum loh nan maw. A tha khawp mai, bengvar thlak khawp mai sound ware chungchang ah pawh kan ti khan kan mamawh leh kan thil nei atang khan a size ah kha chu kan chhut ve tlangpui thei maiin a rinawm e tin kan chhut thiam chiah lo nih pawhin a hria tam tak rawn tur an awm a ni, rawn hreh loh tur a ni tih ka hria la chang e. Liner rei hi han lut ila, Mama hi han zawt ila, hei tunlai biakin tam takah liner rei kan tia kan in thil tha tak niin a lang a, tin sap ramah te Olympic ah te pawh kan hmu nasa em em mai a. An ni phei chuan ngah leh zual maw tih mai tur ni, khai theihna zawng zawng khai maw tih mai tur nia. Ih mi hian biakinn ah hian an khai ve nge kan ram biakinn ah hian nge a inhmeh in i hria em a rik dan te kan mamawh em a pe tha bik riau nge tin sound box a tlu zawng in tian an dah a ni mai a. Pakhat chauh dah hi line a rei tho niam hei Aizawl biakinn thenkhatah chuan pakhat chauh dah leh pahnih chauh dah hi an awm ve nual a, hei line a rei ni tho nge a tluk hrim hrim khan line a rei ni ta mai nge tih lai dekah Mamen sawm teng. Nia hei hi vawikhat chu nia Mumbai ah khanin hemi kan line a rei lian ho kha khatiang kha i training nei tur khanin hetah company Spain atang khanin an engineer thiam ber kha rawn kal a ni. Chumi tum chuanin ama bulah pawh ka sawi a, keini chuan pahnih pahnih kan khai a ka tia, chutiang line array a ni hleinem ka tia, ih line a tling lo ti a ni. Chuvangin ih a minimum ah chuanin pali pali tal a ngai a ni a tia, chuvangin pahnih emaw pakhat khai ang chi hi chu line a tling pha lo a ni, ih kha kha lo ni ta se. Tin kan Mizoram ah hian ni e ih line array hi kan intih hmuh ve a, ih a pawimawh berah chuanin ih a khawitu hi Kei chuanin lai nia rei leh rei lo kha chu eng nge i a tha vek ka tia kan khawih thiam phawt chuanin i amaherawh chu i kan kohhran mi ah tunge khawih thiam kan awm em i lai nia rei lo nei te ila nuai sawm nuai nuai sawm thum nuai sawm min kan lo invest anga amaherawh chu i sawi leh sawi hnu i sound lampang a ei zawng lo maw committee member a awm ve avanga i sound duty te Khatiang kha an lo nih thin avangin i khatiang ho chungah khan tinge i kan nghet ngam dawn emi? I khalai kha a pawimawh zawkin ka hria. Keimah lamah chuan la ni rei pawh tha ka ti a, i la ni rei lo pawh tha vek ka ti. Ka khawih turah chuanin aw ka khawih turah pawh chuan kei chu ka lungawi vek. Kan kohhran ina a neih theih a nih chuanin i entir nana kan biakin a dung a lo thui lutuk a ni, a vang a lo zau a ni. A vang a zau chuanin a sirah khai ta ringawt ta ila a lai tan a thawl dawn a ni. Khatiangah kha chuanin line array chu ni e a tha a tha lutuk. A chhan chu ih enge a angle dispersion te a lo tha a, ih enge a lo thaw thui a, khatiang avang khanin ih ih kei chuan a tha ka ti. Enge a dung a zau a dung leh vang a zau chuanin amaherawh chu ih Mizoramah hian biakin enge vang zau tak hi kan nei lo a ni. A laia thawl tur khawp hi. Khatiangah chuanin a tul teh vak lo ka tia, tin enge i pawisa pawh au yawm ka ti a ni. An takah chuanin sound ah i line reng kan khai a, nuai 30 kan invest a, i heta natina kan topic ah kan kal tawh ang khanin acoustic ah kan lo hlam chhia leh si a nih chuanin chu ai chuanin i nuai enga emaw nuai ruk pawn acoustic treatment ah inseng ta ila, line reng hmang lo pawnin i company tha ve tawk tak te hi hmang ta ila, chu chu kei chuan a tha ka ti a. Tin ka sawi tawng chiah khanin i A man te a to a, i chuvangin i intihhmuh chi ah ka ngai lo kei chuanin chu chu ni mai rawh se. Aw aw. Ama sawm sawm leh lawk ang tawi tein khami line array chungchang kha biakin kha kan mitthla deuh a ni tih kha hria ila. Nia, ka lawm e. Hei dang kha tlang tak khan sawi mai tur ni. Nia, tunlai chuanin line array a concept hi kan thelh ang reng ka tia rawn chhuah lem tang khan line array han tia ripui lutuk Chhuak tura ngaihna kha Mizo rilru an awm nghal phawt mai ni. Vawinia hmang tam tak te pawh hian chu chu an rilru nih ka ring a, min lo haw lem lo se. Mahse, line rei ni vang khan a ri kha a ropui lutuk chuang lo nia. Ih, frequency response kha pawimawh ber tho. Speaker in a ken theih frequency kha pawimawh ber tho. Entirnana, ih, A thum lampang kan duh tel a nih chuanin 40 hertz atangin nei se maw a thum kha ka tiang deuh kha a ngai ni mai a. Nia tuna kan biakin te hi a lian lo a, ih chuvang chuan array han khai rup rup ngaihna em em tur ang hi chu a awm lem lo chuan ka hria a. I tih tur chu ni se tul i tih hran rih lo tih Amah chu a khai hrim hrim hi chu banga dah tawp ai hi chuan a tha. Ka ti a, khai hrim hrim hi chu a dispersion eng nge a theh chhuah sound ri a theh chhuah dana hi banga dah tawp hi chu fuh lo deuh a, ih khai hrim hrim hi chu keimah hi chuan a tha ka ti a. Amah chu line rei pui pui hi a man a lo to uat zali theuh theuh kha a let deuh khan a in to hleih zel a, engtin a pangai khai ve theih tho kha uat sangkhat khai ta ila array uat sangkhat single cabinet ang kha array ni pha lo kan tih tawh kha. Hma khatiang kha khai dawn tel a, nuaih a kai lai khan khatiang uat tho kha sing thum sing li khan a lei theih tlat a, kha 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 a inthlau bawk sia. Ih chuvang chuanin array pui pui kha chu a ngai dawn a mawn le te ka ti mai mai a, a lo ti tawn awm hi chu a tha fek a, an ti thei an ti thei ni mai a, mar chu sawi leh sawi hnu a khawih tu kha kan pawimawh a, tin array chu ih a uat pawh lo sang tlangpui vek ta a, tin. Vawinia buai tam tak pawh hi popping pi kan ti mai, hei ri pup pup thin hi array ah phei chuan an na duh em em a ni, line array ho ah chuan ih lehzual a na, a uat kha sang tawh bawk sia, ih kha kha kan buaina tam tak te pawh ania, hei biakin thenkhat chuan keini a ri pup pup reng mai a ti fo hi an awm a ni, khatiang te kha a khawihtuin an thiam si chuang loh chuanin ih a na mai mai a uat kha lo sang tawh sia a na mai mai a. Kan ti deuh a, chuanin keimah hrim hrim chuan hei biakin ni e Pathian zarah kan khawih ve ta zeuh zeuh a, i rei han vuahna khawp hi ka la tawng lem lo a leh i rei duh tlat ang te pawh hi ka tawng lem lo pawh ania nga leh tin min rawn bia te reng reng hi ka kut a nghat deuh tawp a ni vang hian i rei hi ka la chawh ngai lo a tin. Saichal pawn an hmang lo ni maw? Umm saichal pawn an hmang lo. Chuanin hei chuanin budget sang tak hi ka la khawih lem lo bawk a. Hi ka khawih tam ka khawih len ber chu nuaih sarih tih man bawr vel a niang a, chu chu a a tam berah a niang a ka khawih ve tawh chinah chuan March chu a tlangpui ka khawih hi chu nuaih thum, nuaih hnih, nuaih li leh si nga tih man bawr vel biakin tlang lawnah chuan nia chung chung ho ah chuanin engkim enge zaipawl zaina thlengin a kim vek khan Biakin sound bakah ih keyboard monitor tiang thleng khan a kim vek khan a daih ve tho a ni. Rei hmang lem lo pawh khan entin an. A chiang viau e tiraw kha khami rei chu Pu Peka lo in ring se. Ka sawi theih tawh ni mai rawh se. Aw Pu Peka kan sawm mai David a saw kan zawt anga tun kha chu a khawih tu lampang ka deuh hlir kha la ni ta. Ngaithla tu lam atang khan enge i beng fah riau tha riau nia hriat na bik te i nei em Pu David a kha. Kha line a rei chungchang te an hriat belh ta a. A hma chuan keipawn ka lo ngaihtuah danah chuanin sound box an khai hrim hrim a hi laiin rei turah ka lo ngai thin a, mahse a lo ni miah lo mai a kha an sawina atangin kan lo hre ve ta a. Ka sawi thui lo ang a, thil dang kan zawt daih ang a, BZ a, Pu BZ a hi kan zawt tlat teh ang. Hmanni ah kan thianpa pakhat nen Kan ti ti mai mai nah hianin tunlai chu biakin sound ah hianin kan tha em em a, biakin sa thar te pawn sound lampang hi kan ngai pawimawh em em a. Mahsela hei zai solo group singing kohhran zai pawl tih ang chi te tiang vel hi a tlem zawk a nia thusawi hi tam zawk a. Chuvang chuanin kohhran hall lampanga sound system ngaih pawimawh a han tih that zawk hi a fuh lo maw kan tia. Chu chu kan sawi tui ang reng lutuk a, kan ngaihtuah chian chuan a ni thei mai awm mai a ka tia. A chhan chu KTP te pawn variety programme te kan nei a, zaithiam han sawm eng emaw group night tih te programme tam tak a awm ta a. Khangah khanin ih tlema an ri deuh bur bur ang chi kha chu Kohhran Hall a ni deuh zel a ni. Kha kha enge i ngaih ve dan? Biakin sound tha ve tho Pangngai ve tak neia hall lampang tih that mah mah zawk tih te ve kha han sawi chhin teh. Ka ngaihdan chuan neih that ve ve hi a nia. A chhan chu biakin ah pawh hian thalai kan in inkhawm hian a ben ang deuha zai te an awm a, hetah a chang chuan senior department te pawh an lo zai ta, instrument nen te an lo zai a, biakin ah pawh hian a tha kan neih tho a ngai a, hall ah pawh tha kan neih tho a ngai a, chu chu kei chuan Ka ngaihdan dik takah chuan a tha ve ve ka duh. Chu chu ka ngaihdan dik. Kha ta lang chiang chu hlamchhiah bik nei lo a ni maw tiraw? A tha ve ve. A kohhran dinhmun a zir te pawh a nia nga. Pu Peka kha tawi tein kan hun tawp lam han hnaih dawn ila line array chungchang kha han sawi ve leh lawk se a tha nge? Ka hriat sual loh chuan sangkhat zakua 38 model a nia line array hi. Sap hoina Crowd tam deuh deuh an neih thin problem atanga rawn irh chhuak niin kan hria a, ka ka a kum chiah kha chu ka chiang lo mai ka hre sual mai thei a ka hre dik mai thei bawk a, engpawh ni se thil outdated tawh an her lum a ni tih hi chu ka hria a, thil an kalsawn tawh hnu an rawn tih thar leh a ni tih hi chu ka hria a, umm ka hma kha mama te ho sawi ang khanin kan ngaihtuahna ah hianin Line array hi a speaker emaw kan ti, a box emaw hi kan ti. A box a hi line array emaw kan ti a, kha kha kan hriat fuh lo niin ka hria a. A khai hrim hrim a pawh hi array emaw kan ti a, ceiling atanga han khai thlak zar mai kha array emaw kan ti thin a. Amaherawh chu line array ina a tum taka chu area of coverage a tum bik a kha a va nei vek a ni. Kha vang khanin khami a tum bik theuh line a kal horizontal leh vertical a awm a, a tum bikin a va sut theih theuh i eng nge ni delay te awm miah lo va, a rual thap mai a i a va sut thei a kha. Aw an hriat vawi leh khat a tlai awm miah lo an hriat theih vek a kha a technology hi a ni. Chuvang chuan entirnan sap ramah te chuan kuilum khat tar khat hnu lamah te pawh crowd an lo la awm thin a, khatiang pawhin a an hriat mai theih tin Khami em em lo pawh eng nge ni stadium ah te concert an nei thin a, auditorium lian pui pui ah te an nei thin a, khatiang a rual khai deuh ah an hriat theihna tur khan a entu mipui lampang tena an hriat theihna tur inrual theih a an hriat theihna tur kha an design dan a ni a. Inchhunga hman tur hi tun hnuah hi chuan a rawn chhuak ve tawh tho a, array hi JBL kan tih te, DAS kan tih te ah chi hrang hrang Nexo ah te pawh a awm a. Khatiang ho ka chu medium throw leh short throw ang khan an rawn siam a, compact line array te pawh an ti a. A hman dan tura zir khanin a awm ve a ni. Mizoramah hianin kan in kan hmang a, biakin hmang te pawh kan awm ta a, a tha lo ka ti miah lo a tha ka ti a, amaherawhchu kha kan hman tura kha Eng ang hman chi nge tih erawh kha chu kan ngaihhrelh niin ka hria. I nichina kan sawi ang deuh khan ka hmanna tur hi ka bungrua hi kan biakin chhungah hian a hman tur chi a ni em tih laiah kha kan hriat sual deuh em aw tih kha ka rilruah chuan awm deuh a. Eng pawh ni se i a man kan nei a, kan lei theih chuan ngaihthlak chu nuam alawm. Mi den dan hi a dang a ni thung a na. Khatlai erawh kha chu kan sawi tel hram duh a ni. Ale. Mama hi pakhat kan han zawt leng a chuan Puma vawn an hnu min khar sak anga thil dang daih kan zawt anga biakin sound kha chu lo kalsan ta ila sound hire chungchang lampang hei kan zingah chuan a luh chilh nasa ber leh ti mek a ni a. Tiangin harsatna a awm duh fu lo maw a hire chungchangah te hian ret in lo nei ta in ret kha kan hre si lo hawh duh tuin ret a lo nei duh entir nan cheng sang thum man ka duh a rawn tia In hmanna ret kha mipui khan lo hre leh tawh si lo a, ka tiang lai khan a va chhe si ve tih kha thil awm thei nia, a man tlawm an duh laiah khan khalai vel buaina kha in tawk ve fo lo maw? E nia hei hi kan problem tam ber a ni a, entin a han sawi ta ila i kohhran pakhatin i min lo hmang ta a ni khawmpui ni khuahin tikhanin heta i an upa te emaw te nen kan lo inberem ta a ret chungchang kha Cheng cheng sanga man lo ni rawh se, lo ti ta se. Hetah a member ho in keini chuan cheng sanga man keng kan keng a ni, kan bungraw neih tawk atangin ret kan nei vek a, cheng sing khat hetiang sing kha cheng thleng khanin a awm ta, cheng sanga man kan lo keng ta a ni. Amaherawh chu ih a ret angin kan keng si khanin het inkhawmpui a lo ni ta, member an lo tam ta a ni. Khatiangah khanin a chawm zo leh thin si lo a, mahse keini chuanin a ret ang chiah kan keng thin a ni. Chu lai tak chu budget hi ih sound hi ih ka nge kan ngam hnuai lo a ni. An takah chuanin a pawimawh si a, budget ah hianin chu chu concert ah te pawh ni ang chu, hetah conference te pawh ni ang chu, khatiangah khanin sound hi a pawimawh ber a ni si a, mi zawng zawng ngaihthlak tura thil tih kan nia. Khatiang ah tak khanin ih a ret mil kan keng lai hianin member tam zawk si hian a ret rawn hre si loin tinge chu chu i rawn tih loh chu nge chutiang chuan tinge khatiang kha kan problem tam ber a ni kha kha enge inhmuh thiam loh ti mai la enge ih hmel a lang si loin rilru ah hian a awm ve thin ni lai kha. A langah chuan kan duh tlawm se kan duh tha bawk sia. Nia. A man hi nia han sawi han sawi thu deuh hlek ila tunang laiah chuanin tu pawh hi kan beng hi a fing tawh a ni maw ih a chhan chu sound system tha kan lo nge music system hrim hrim music equipment te eng nge stage gear pawh niang kan lo nei tha tawh a ih engkim hi kan beng a fai tawh a ni hmanlai ai khanin ih tunlai thangthar ho hi eng nge ih kan beng hi kan lo duhtui ve tawh ta khatiangah khanin ih thil chhia hi chu kan han duh lo ve ringawt zel a amaherawh chu a sum lampang hi Enge kan nei lo leh thin sia khatiang ah khanin enge i i man mang lo a tih hi a awm thin a ni. A dik khawp mai. A hawh tu lamin a ret va neih ngawt taka a fuh ber lo ni ngawt rawh. Kan duh dan a zir te pawh khan kan inhuam ve kha a ngai ni berin a lang a nia. Kha kan han sawi nual a biakin sound te pawh kan han tar lang a. Kan biakin ah te tunah chuan rawngbawlna in kan kalpui a, duty te kan inruat chhawk thin a ni a. Tin duty te inruat reng a harsa a, Biakin enkawl tuina an khawih nawk nawk tul chang te a awm thin a. Khami chungchang khan hei kan zingah Chanmari Kohhran upa Puma Vuna a awm a. Anni Chanmari Kohhran hi kan han hriat theih chinah chuan a khawih tu bik inruai awm chhun niin kan han hria. Hemi chungchang hi han zawt ila. Tifuh in inti nge a lo tul ber lo in ti nge a that leh that lohna lai ni hriat kha min han hrilh la tha nga. A ti awm chhun kan nih leh nih loh chu ka hre hauh lo mai a, nikum 2011 atang khan kan ti tan a. Lo chhuahna pawh china kan han sawi ang khan thil man to tak tak kan invest a, a hman hman chu ni chiah lo nain committee in a ti tur chin a ruat te kha keini ina kan tih thin dan chu a ni a. Kha mite kha a enkawltu an lo ni a, an lo inthlak ta, a kar bi te, a thla bi te in an lo inthlak ta fo va. Ih, a chang chuan remchang mang lo lo thut a thiam vak lo lo thut chung tum te lo awm a, rin loh hlana han kiu thut mai te, han puah tawk mai te, inkhawm zawng zawng phut zawk ang na tur ang chi lo awm zauh zauh thei thin a, khangah khan a ti chi inrawih mai hi a tha ang em? Thil tam tak man to tak tak an invest si a tih atanga lo chhuak a ni a, a kohhran ina hming kan vuah chuan sound technician kan ti ta mai a, a hna dang te pawh kha kha mi biakina sound a enkawl bak kha a tih tur te kan ruat tel tho bawk a, biakin leh biakin vel bawr a sound te leh electric lam thleng te pawhin advertisement kan chhuah a dil tu engemaw zat an rawn awm a, chumi zingah chuan kan kohhran mi tlangval fel tak a lo awm remchang a, tiang chuan kan inruai ta a, kohhran inkhawm zawngah hian I zing tawngtai inkhawm tel lovin zing tawngtai thaw leh zan pawh tel lo kohhran inkhawm pangngai ho zawngah hian tin thalai inkhawm hi chu amah kha thalai rual a la ni a, thu tlangpuiin ka hria a, chungah chuan i he lovin a thu ta chawt a, amaherawh chu chutah pawh chuan kan hlauhthawn chu i kan thalai te KTP member te hetiang lamah hian Khawih tu bik an awm tak hian an indah awl lutuk anga an hawih lo telh telh anga khawih thiam hi an tlem telh telh mai ang tih chu kan hlau ve viau va. Chuvang chuan a puitu tih hmingin duty pakhat chu kan ruat tel ve ziah tho va. Mahse a khawih ber tuah chuan kha kha a tang ta a. A tha chu kan ti hrih khawp mai tun thleng ah hi chuan ih khatiang ang sound inkhawm lai han sawisel eng emaw lo tha lo palh bik eng emaw thil te ah lo chuan a awm ta lo viau chuan ka hria a. A tua pawh ni se khawih tu ngaiin a, a thiam ngaiin a an khawih char char laia kha a thatna chu niin ka hria. Chumi mai piah lamah a inkhawm laia kha chu thuhran ni se, a chhiat a that thu hlah khan maw a phur zui nge kha tih laia te kha a mawhphurhna kha. Ni e, a tihchhiat leh tihchhiat loh kha chu thudang ni se, khawl thil a ni a lo che thei. A lo awm te pawh khan ih a siam theih chu a siam ang a, tin a siamna dah tur thleng te pawhin a mawh kha a phur tel nghal vek a ni. Tin, inkhawmpui te lo thleng ta ila thalai meet eng emaw khanga biak in bak sound extra han khawih ngai zawng zawng te pawh kha a ti nghal vek a, tin ih a tihfel leh tur te pawh kha a kutah a awm vek a. Sound biak in mai ni lo a biak in compound a sound kaihhnawih zawng zawng kha chu a kutah khan an awm deuh chawt a, a mawhphurtu a ni a. Chuvang chuan inkhawm mai bakah khan hmun tam takah chuan office anga kal a, chhuna lo en fel a hna lo thawh tur kha a awm deuh teuh tho va. Tin, chingha ka sawi thei ngei inneih an awm chuan a chanvo ni nghal hmak bawk. Tin, biak in compound a program eng emaw ni lo awm chuan seminar emaw eng emaw khatiang chi kha lo awm chuan a ni kha a ni nghal hmak zel bawk a, a hahdam thlak ang reng phian. A tha hle mai nia kha. Tih theih theuh pawh ni se kan hmanrua man to tak tak kan nei a, a chhiat a that thu lah pawh a ngaiin a an khawih leh mumal taka enkawlna an dawn kha chuan a him viau turah kan ngai a, kha kha bengvar thlak khawp mai a, entu tam tak te kohhran hruaitu te pawh kan awm kan ring a, ngaihtuahna sen na tur thil tak ding kan ring a ni. Khang zawng te kha kan han sawi khawm a, ti rawh u, ti suh u tih theih kan nei lo a, khang kan sawi tak atang te khan thlirtu ten ngaihdan keimahni kan lo insiam ve theih nana kan han ti a ni e, thlirtu zawng zawng te inzavain mang tha u.